Awle tunah hian ehh hmun pakhat ah an kal leh dawn a Hebron tlang chhim lampang kha la ni tho a tuna hemi hmun hi ehh Nebi a kin an tia chu chu ehh Abrahaman Abrahaman mikhual vantirhkoh mikhual pathum te nei a khang ho khan. Tih tur chi hrang hrang an nei a, a then chuan mal rawn sawm tur te, a then chuan amah a ser tanna rawn ti dam tur te, pakhat ve thung chuanin Sodom leh Gomorrah khua ti chhe tu tur kha a ni ta. Bible ah kan hre theuh a chanchin chu eh Abraham-a kha mi sawmli tal an awm lo mi mi tha i ti chu mi chu mite vang chuanin ti chhe lo mai ta che ti khan Pathian hian a dil zel a. A tawpah mi sawm thlengin a dil a, mi sawm thleng a dil ah khan mi sawm tak ngial pawh khan awm lo a, chuvang chuanin loh theih lohin vantirhkoh te kha Mi mi panga kha dil tum deuh sawi sawi a ti leh ta lo a. Vantirhkoh te kha hei Sodom leh Gomorrah khua khatiang lai vel chumi hmun chu tunlai Dead Sea awmna lai vel khu a ni a, khami ti chhe tur khan an chhuak ta a ni. Khami tihchhuahna an chhuahna Abraham-an a lo mikhualna khan a chin a, a tir ber kan kalna. Hebron khua Hebron kan tih kha khatah khan a ni a tichuan an kal ta kha Abrahama khan a thlah a Abrahama ka tih hi ih keimahni Juda te koh dan a ni a eh Abrahama an tih kha a ni a chu chu a kal zel a tichuan a a va thlah ta a nih chu maw an kalna ah khanin chutah chuan ruam kan ti dawn nge tlang tawp thleng khanin a va thlah a chutah chuan Abrahama kha a ding ta a khami a dinna atang khan Sodom leh Gomorrah khaw ruam lampang kha Lota te khua a unaupa fa pa Lota te khua kha a thlir ta a ehh vantirhkoh ten an ti chhe tur kha khatah khan thlirin a thlirna ran a ni lo a a la tawngtai sak chauh a ni khatiang misual ho khua kan ti dawn a ni khami kha. A ni ta, chumi a ke rahna hmun khi chumi Abrahama chuan a ding chungin Sodom leh Gomorrah khaw lampang kha a thlir a an tia eh chumi hmunah chuan eh a thlirna hmun kha Arab ho ten Juda te awm loh hnuah pawh khan Juda ten awm loh hnuah pawh khan an lo la veng tha a ni chumi hmun chu hei hi a ni ta khu. Hei heti lai min hu a ke din na ni an tia heti tia ke rah na ni an tia khati lai khan ding chungin aw tunah khan zawi deuh kan tia khati lai hmunah khiti lai hmunah khan ding chungin a thlir ta a ni a thlirna lampang chu kan en ang a khu khu ti lai ruam lampang khu a ni ta a ni khu ti lai han ngaihtuah han ngaih ruat ula ta tang hianin van tirh koh te khan chhuk thla ta khutah khawn an kal thla zel a Moab phai ruamah te a lo lang ta ruih mai a ni khu ti lai a hniam thla zel a. Dead Sea khu tilai khu Dead Sea chu lo lang ruih mai a thlalak atang hian chiang chiah lo maithei a ehh tiang velah khan Abrahama khanin Sodom leh Gomorrah khaw chim eh chim tur ka ti an tih chhiat tur kha a thlir a tawngtai sak ta a ni ding chungin maw hetiang tuna ka thlir dan zawng chiah a ke hniak awm dan atang khan tuna ka thlir dan ka din dan zawng hian a thlir ta a ni. וילך אדוני כאשר כילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. אז יש שני פירושים, יש אומרים שהוא שב לחברון, יש אומרים שהוא שב להתפלל. זאת אומרת, גם אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר לו אין גם עשרה צדיקים, אבל הקדוש ברוך הוא אברהם לא מתייאש, אומר אני ממשיך להתפלל. מי יודע, אולי אני יכול להפוך את הגזרה לטובה. אז אמנם הוא לא הצליח להפוך את הגזרה, אבל... Hemi hmun hi nakhan sut lampang saw a hnung lampang saw Hebron kha a nia chutang chuan hetlai thleng kal na hi ke a kal chuan darkar khat vel kal theihna a ni a haw khu hei pa liana din ang hian ih Abrahama kha ding a ding ta a a ding ta a tichuanin Hu tilai Sodom leh Gomorrah khaw lampang thlir khuanin a tawngtai sak ta a ni. Tawp kan sawi zel lawk ang. Het aw thla te kan la a tikhan hei tunah hian Abrahaman a Abraham ang ka ti aw Abrahama te Abrahama dinna hmun kha a ni a kan tih kha tichuan hetlai hmuna Arab ho pawhin an lo ngai hlu ve tho a eng enge nih phei chu an hrelo a. a hmun te hian an lo siam tha a an lo hual a tin hmun thianghlim a ni ang tiin hetlai hianin an hmun thianghlim pakhat in an lo sa bawk a chu chu a luh theih a tah chuan kan lut dawn a ni kan kal chhin ang hei hi a chhung chu ni dawn ta a luhna a ni a hei hi tunah hian hei hmanlai in sak raih mai mahse Arab ho lo sak tawh a ni a. Kum za li zanga hmel chu ni ngei ang. Hei tunah hian thian theuh an lut tawh an rawn chhuak leh hlawm a, tunah kan lut ve chin ang. A ke hniak lian dik tak an ti chu kan en chhin ang. Hei hi Arab ho in chu a ni a Arab ho in a Arab ho in sak chu nia khu khu a ke hniak dang leh an lo ti leh a ho ho in mawh khuan pahnih a awm kalh a. Mahse a ke hniak tak tak chu ni kher lo ang a mahse eh khami Abraham a thlahna a vantirhkoh te a thlahna kawng hriat rengna kha nia hei a in kha a nia kan sawi ang khan Arab ho sak a ni a hei a kawt tual vel pawh hi hung vek a ni a saw hmuh ang hian hei eng eng nge tui khuah tui chhun chhuah te pawh a awm a nih hi hei ruah ruah surin hei tiang laiah hian a luang dawn ta a. A luang lut anga a tui dawn ang ve deuh hetah hian a luang lut ta heti tang hian an khai chhuak leh aw chhuak a kal tawh hmun thianghlim aw hmun thianghlim angin an tia khi a chunga mi thuziak khi en ula lawk a kawngkhar lu chung zawn ami khi Arab tawng a nih khi. Khami ke hniak a awm a awm avanga an an englo kha ania chuan helamah hian mega lam kha a hawi avang khan biakin An sa ve anin mahni zawk hian. Aw aw ka ka rawn ngaithla hman lo a chutiang chu ni thei e e kan lut leh lawk ang awm loh lai hian han eng en chiang en nawn leh ta ila hei lai hi Arab ho chuan hei hi a ke hniak dik tak chu a ke hniak dik tak chu ni e an ti ta a tichuan khu khu Arab an a hmun thianghlim kan tih kha an tawngtai kha Mecca lam hawi chiah ni ve tho a tuna kan awmna atang hian a chhak lampang a ni ta. Chumi ah chuan an tawngtaina lam hawi turin saw an hmun thianghlim lam an tawngtaina hawi zawng pawh kha an lo dah ve chiah ta a ni hei. Hei enge tin tum a a khi siam thatna tur mai mai ni maw? A khi a siam thatna turin an ti chhe zau a ni hei. Vawiin chu vawiin chu mi ta tlai hlawm khawp mai tiraw? Hlawk tha khawp mai. Hei hetiang lungpui te ar ah ah eng nge an tihna phei chu tunah kan hre tawh kher lo bangin eng emaw an tihna chu ni ngei ang eh olive an sawr na nge uaiin an sawr na nge eng emaw ber an sawr na chu ni ngei ang hei a pawn lampang a kawm char lampang a ang kal a Abraham an a thlirna hmun awm ang tak a ni dawn a nih hi an an lo din danah khuan eng nge sawi phei chu ka la hre lo va kan en chhin ang aw heta tang hian a lang chiang ta khawp mai khu thiante ho ina an dinna tang phei kha chuanin thingkung in a hliah lo a khawi kan zuk ding ve lawk ang a lung vel hi hriam khawp mai a hei tah hian an thlir ta ila aw Abraham-a thlir dan ang kha han en teuh khu ruam khu khu tiang lai vel khu. Dead Sea ruam a lang ruih mai khu. Saw ti laia thlalak atang hian lang thei maw hei tuna ka kut ina kawhna chawn vel chiah hi a chung lampang khu a lang eng deuh sut khu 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 Jordan lam chan tlang eh Dead Sea a nia khumi leh. Hetlaia tlang tawp kan ti dawn a mi khumi a inrihna vel tlai tah huan Dead Sea awm a khu tlem te mit lawng chuan a hmuh theih a thlalak atang hian a chiang nge chiang lo phei chu ka hre lo a Dead Sea a lang a khutiang lai ruam zawng zawng khu Sodom khua leh Gomorrah kan tih kha a nia Ivri chuan Sodom ve Amorah an tia khami hmunah khan hmanlaiin Abraham-a te hunlai chuan khawpui lal awmna khua lian deuh deuh pali a awm a chung zingah chuan Lota awmna Zoar an tia chu chu a Dead Sea ehh ehh a Dead Sea mawng tawp lampang khu het lampang side ah hian a awm a chu chu a chhe lo a tun thleng hianin chung chu khua chu la ding a ni. Lota awmna hmun ber kha ania a khawpui dang pathum ho kha chu a chhe vek a mei van atangin mei. rawn sur in a ti chhe vek a nih kha. A hrim hrim Dead Sea ah khuan thil mak deuh awm a, ah Dead Sea kan tia ih Hebrew chuan Yam Hamela kan tia a tui khu a al em em a, tin a hmun a hmuna eh eng nge kan tih ang a hmuna lung ho te pawh khu han pen ila ri deuh rut rut thei a chang lutuk tih kha a hriat a, a upa hle tawh tih a hriat ta a ni. Chuan aw tuah khan thla te min lo lak sak a lo lang ve hrim hrim la nuam i ti em vawiin tih ul chu hei thih olive thing aw nuam khawp mai tunah hian hei an la an la sawi fe chu eng nge ni ta aw ek hei a arsi ek a ni lo aw rangkachak ek chhia ania an la laih loh kan va lai dawn em mi. Chu sawifiah vel mek zel a eh tuna kan ngaihthlak takah khan eh kan sawi tawh ang khan khutiang lai vel khu Moab leh Ammon ruam vel a ni a Abraham-a'n ah Sodom khaw te atana a dilna kha a ni a khawpui pali zingah khan Lota awmna khua eh Zoar hmun kha chauh kha chhe lo kha an ni a tun tun thlengin a lo awm a tin an rawn chhuah chhoh kha ah an rawn tlan chhiat khan lawta tumah hawi kir loh turin lawta nupui a hawi kir a chilunga chang kan tih kha engvang nge chilunga channa chhan kan tih chuan Abraham-a ang khan lawta khanin ang khuaah khanin mikhual a thleng thin a ni khami mikhual a thleng a kha khami mikhual a thleng a kha a nupui khan a duh vak lo a rem ti vak lo a chuvang chuan thenawm te hnenah kalin chi a va dil thin a khami a chi dil avang khanin an khaw hotute beng a lo thleng ta a chuvang chuan lawta thil tih thin mikhual thlen loh tur tih te dan kha a rawn siam ta dan tha lo deuh deuh chuvang chuan khami hremna khami hremna atan khanin chi lungah a hrem nan a chang ta tih a ni a. Tunah chuan nung ka infawm thui siak mek a ni. Aw ka sawi rawk kher pawh ka phawrh mai thei. Hei heti lai heti lai hi enge hei zawng tah te an ni. Ai Israel teng tere. Israel teng tere nih chu hei a rah te pawh awm a ni hi an chhin mah ula. A thur a thur a chin an ei. Ai thei maw. Tui tui lo lutuk. Ti der a phak kharap thak. Seirawk kherh kan keng a an perh ve hrim hrim ang Sodom ho kha an khua khan sual lutuk a chuvang chuan seirawk kherh hian kan perh ang perh ve hrim hrim lang em aw aw a khai thui khawp mai kha perh ve chin kha chuan seihlum a hei Olive rek nge hian kan perh ange. Than perh la thu sih phir vela a sa ve va lai kha a ngai hre chhuak vawng vawng mai thei ni. Hei sei rawk herh hi an siam a hei hi a pawh fan hi Israel ah hianin a pawh fan dawr velah ka hmu lo a Arab chuan an zuar an tia tin sei rawk herh pawh a mukhan a ready made kan tia an zuar a mahse to lutuk a tin a tha vak lo a chuan ka duh ang thalin ka siam a hei ka siam ta a aw hei sei rawk herh ania a pawh fan hi ebay ah ka lei a saw ni tla tur saw en te aw nalh lutuk ropui lutuk ropui hle mai aw hawi thla min lo lak aw. Aw khan umm yalla bo yeladim holkhim holkhim kulam hol khal khuk var ah eng eng ti am a tha hlawm em ai duh lem lo a mahse hei maw en chhin hrim hrim an ani lo lawk ke ka val bawn ni re tlai ui naute an van khawngaih thlak ang ekhai aw. Hei. Ka vulh dum em aw, mahse zawhte kan ngah si. Vulh lo mai ang. Zawhte nen chuan nia inkhal. Tih chin ah am van tha hlawm em em. Khawngaih thlak awm mahse ruah sur lai a ni lo hlauh a, khawngaih lo mai ang. Hemi Arab Arab ho englo bulah hian ramhnuai ui a awm a, ram ah ramhnuai a tla thin an niang chu ui khatiang ho khan no nei nih kha. Takziru lamakom im atem lo rotzim legadel khaval takziru takziru lamakom naupangin an rawn la chhuak a se ui chutiang a special vak a ni lem chuang lo bawk a hria zawh te nen in mil lo ang chuan kan kal haw sawn tawh dawn a. Hei a lunglen thlak dawn khawp mai a lunglen thlak chu thukhat ni se vawiin hi hrim hrim in mit a tlai a a nuam khawp mai a chutah hianin kan haw ang a haw hunah ihh pi malkai te inah chaw kan ei khawm leng a tuna kan ram fanga chhuak kan group ho te hian hei hi Chaw ni te pawh tla tawh dawn a tunah hian dar sarih leh minute 45 a ni a Israel eh sana ah tichuan kan haw tawh dawn a ni ni tla lai saw en lawk ang chiang deuh in en ula saw saw tiang lai saw tunah chuanin Hebron khua kan tih nangni chuan Hebron in tiang a Hebron khua saw en teh u a pui zia saw. Thui bawk si lian bawk si keimahni hi Hebron khaw sir ah kan awm a Kiryat Arba khua ania tunah hian hei kan kalna hmun hi hei sipai duty na te pawh a awm a nih hi hei kan haw na tur bus kha a ni a bullet proof vek a ni a enula hei thla te an lo la mawlh.